zawng te nen Ngaihna rama rumna zawng hi Kan Lalpa hma lawmna hla chu In chu ang khawpui lam chu ban zelin lei hi kana zel a. Tunah varin tui ka tem ve ta aw vanruang dawn e. Lawmin a kimna kan inkhawm ang. Vanangel vanruang zawng zawng te nen. Lungngaihna ramah Rumna zawng hi kan Lalpa hmaa lawmna hla chu. Ka chhan bang duh ve duhawm hliam hnu kha lal thur te chungah Roanel dawn kan zatiang lawm nan Hallelujah Amen Lawmin a kimna Kan inkhawm ang van angel var rual zawng zawng te nen. Lungngaihna rama rumna zawng hi kan Lalpa hmaa lawmna hla chu. E kan hun man lal pan mal sung. Le Lalpa Isua hming fakin awm leh rawh se. Amen. Dar 12 lo hnai a, hun a lo kal deuh tawh a. Rei tak thu kan sawi lo turah ngai ila a awm e. Thlarau malsawmna nen hun kan hmang a, Lalpa Thlarau Thianghlimin min chen chilh a, a mamawh pawh kan mamawh reng bawk a, kan mamawh ber a ni tih hi kan thinlungah awm se. Pathian thu. Pawh kan sawi zel thawng a, a ngaihthlak pawh kan ngaithla ang a, chutih rual erawh chuan Thlarau Thianghlim siamtharna leh Thlarau Thianghlim hnathawh kan zingah nunga Pathian inpuanna hi a ropui ber leh Kohhran hotena kan mamawh ber a ni tih hi kan rilru a awm tlat sela tha awm e. Tichuan, Pathian thu ka chhiar anga ka chhiar zawhah Unau nu Vanlalneihpui kha zai turin kan sawm leh tho teng hun kal deuh tawh mah se, hei zai thiam kan ti tlang a, a lawmawm hle mai a, vawi hnih tal ka sawm la tih te pawh ka dawng deuh reng a. Erawh chu vawi khat zai mai sela hun a kal deuh tawh avangin tha awm e. Timothea thawnkhat bungruk chang 12 Timothea thawnkhat bungruk chang 12 ah Rinna intihsiakna tha chu bei la, chatuan nunna chu huan rawh. Chumi chang turin koh i ni a. Hretu tam tak te mit hmuah tanna tha chu i tan tawh kha, a ti a. Tichuan, roreltute bunga chang sarih leh chang riat kan chhiar leh ang e. Roreltu bunga chang sarih leh chang riat. Israel rama khuate chu luah lovin a ram zo a. Kei Debori hi ka chet a, Israel ram nu hi ka chet hma lo kha chuan Pathian thar te an huan a, tichuan kulh kawngkhar bulah te khan indona a lo awm a. Israel rama singli zet zingah phaw leh fei kha awm reng reng a awm em ni? Ka rilru chu Israel hote roreltu mipuite nena chak taka inpe te lamah chuan a awm. Lalpa chu fak rawh u. Hetia ni, Lalpana thu thianghlim kan chhiar kan sawi tur hi mal min sawm sak rawh se. Nanu Vanlalneihpui Pathian fakna hla sa turin Ka ni sawmin ka lo sawm leh e. Thlarau Thianghlim min awmpui turin Lalpa sawmin chhungkakin in nun leh rawh se. Amen. Tuinang lui tih lah kha Lalpa ropui nan ka theih ang tawkin kan lo sang a. Ka ngaihtuah thin a, khawvel leh Pathian kohhran te hian enge kan mamawh ber ni ang le tih hi rawngbawlna ah hian ka ngaihtuah thin a. Chutah chuan khawvel leh kohhran ang pawh kan mamawh ber chu hmangaihna hi a ni. Zawna thawnkhat bungli changa chuan Pathian chu hmangaihna a ti a. Hmangaihna awmna hmunah chuan Lalpa Thlarau Thianghlim chu a awm zel a. Thlarau Thianghlim hnathawh dik tak a awm pawhin inhmangaihna a pung thin a ni. Lal Isua fakin awm rawh se. Vailengteah Krismas kan hmang a. Tah chuan Lalpan mi thar 11 lai mai Methodist te, EFCI te leh Salvation atang te min pe a. Tichuan kan haw dawn zanah Presbyterian nu hi biakinah hian a rawn kal ve a. Tah chuan inkhawm banah Baptist machan min rawn dil a, Khawngaih takin min Baptist ve rawh, Baptist ma ka chan ngei ngei a ngai. Kan inah pawh lukhum khum lo chuan tawngtaina hun pawh ka hmang tawh lo a, a ti a. Tah chuan ka ngaihtuah ta a. Mittui ka zawih zawihin baptisma chan chu min dil a, mahse baptisma chan chiah kha a nih a duh ni. A Pentikos ram erawh chu a duh chuang si lo a. Vawinia hian Lalpa thuthlung leh Lal Isua Pathianna te, Lal Isua hminga baptisma chan te hi a tawk ringawt lo va, retheipui ngam a ngai a, mualphopui ngam a ngai a, engkim zawng aiin kan thlan ngam hi a ngai a. Khawvel mite hma kan zahpui si chu an awmzia awm chuang lo. Chu chu ka thinlungah hian a lian tlat mai a. Tah chuan ka sermon ah chuan Navalawng tuk chungchang ka sawi ta. Nava hnenah khan Lalpan i tan far dingin lawng tuk rawh. Pathianin an chhandamna tur atana lawng tuk chu thlung a pe a. Mahse lawng tuk ringawt kha an tan chhandamna a ni chuang lo. Kum 20 Pathian thutiam an nghak a. Tah chuan lo an an tuk zo khawvelah tui a lo let khan Lalpan Nova te chhungkua kha In chhungkuain lo chhungah khan lut rawh u, a ti a nih chu. Lawmtuk ringawt ka chhan dang na ni lo, a chhung a luh kha an tan him na nih chu. Vainia hian Isua Pathianna te hriat a, Isua hminga baptisma chan ringawt hi a tawk lo a, chhandamna famkim chan tur chuan kohhran kan ni a ngai a ni. Kum 19 kum tirah khan hei ka phone ah hian kei chuan ka dah tha reng a. Synod Bulletin ah khan an chanchin bu ah khan an rorel an rawn ziak a, chutah chuan ramthiam nih a baptisma changdam chungchang an rawn ziak ta. Kan kohhran mi leh sa, kan pawl mi leh sa tu pawh baptisma chan nawn phal a ni lo an ti a. A chhan chu he Mizoram atang hian ram thianghlim fan an ti a, Holy Land tur an ti a, Israel ramah an zin thla a. Tah chuanin Israel ramah khuan Jordan luiah Baptisma channa hmun, Isua baptisma channa hmunah khan baptisma spot an tih inchantirna hmun hi pahnih a awm a. Tah chuanin Israel ram tlawhtu khawvel hmun hrang hrang atanga Israela ram a zin te khan baptisma hlimphum nem chang thin a. He Mizoram zinte UPC ten hlimphum a ni e, Isua hminga hlimphum a chan tur a ni e kan ti hi an awih lo va. Mahse a tak taka Israel rama Jordan luiah ngei hlimphum a ni tih an hmuh chuan an chang nawn leh tho si a. Chung mite chuan Baptisma hi an dawl hrim hrim a ni lo va, Vawiin Pathian chu chung hi an dawl hrim hrim a ni lo va, an retheihpui ngam lo va, an mualphawpui ngam lo a ni mai a ni. Tah chuanin Synod ho chuan. Tu pawh kan member zingah ram thianghlim kala baptisma chang hlan a, member fang an nih chuan Kohhranin zilhau ni se, rawngbawltu chin an nih chuan an rawngbawlna thla thum tal chawlhtir ni se, Kohhran upa diakon chin an nih chuan Presbytery-ah thlen ni rawh se tiin ro an rel a nih kha. Vawinia hian a dik ngei a ni tih an mitin a hmuh hnuah pawh anmahni pawl tih dan chuan an la indal tir a, Pathian leh a thuthlung hi an la mualpho pui ngam lo a nih chu. Vawiin chu lam chu ka sawi tum ber a ni lo va, ka sawi duh ber chu Lal Isua hian a Pathianna hria a te, amah thu chunga awm tur ringawt hian vawinia hian min ko lo va, Amah retheipui ve tur te, a min avang chuan tuar ve tur te, a min avang chuan mualpho ve tur te, a min avang chuan mittui tla ve tur te, a min avang chuan lungngaia a tul a nih chuan thih thleng pawha a nun pe ve tur Lalpan Kohhran hote min ko a ni tih kan hriat thar ka duh a. Kohhran hote Lalpan min hmangaih a, a thisen a lei te kan ni. Vaimia in an no a lawng chu Kohhran tehkhinna a ni a, Lo tuk rawh tih chu a ringa baptisma chang rawh tih nen a inang a, tichuan in lo chhungah lut rawh tih chu Kohhranah chuan nghet takin awm rawh, Kohhranah lut rawh tih nen a inang a nih chu. Chumi chhungah chuan Kohhran hote hi kan awm a, no a lawng chanchin hi ka ngaihtuah thin a, ka lung a tileng thin a, a chhungah khan Ramsa chi tin mai mai, sa thiang leh thiang lo te kha an lut thin a. Aw, ka ngaihtuah thin a maw? An zun leh ek te nen no a lo chhung kha a van ring che thin dawn tih ka ngaihtuah. Sa chi hrang hrang in ang lo tak tak kha an lut a nih chu. Vanlian chu chu ni Paula pawhin Galatia buk thum chang 27 ah Inzingna Krista Isua baptisma chang apiang te kha Krista Isua chuan in inthuam tawh si a. Chutah chuan in Juda mi a awm thei lo va, Greek mi a awm thei lo va, mipa leh hmeichhia a awm thei lo va, bawi leh bawi lo pawh a awm thei lo va, in zahin Krista Isua chuan pumkhat in lo ni tawh si a, a ti a ni chu. Lalpa fakin awm rawh se. Kohhran hi maw? Mi felte dahkhawmna museum a ni lova, mi chaklo berte leh mi sual berte pawh enkawl damna tur atana hospital a ni tih hi hre thar leh teh mu. Chhungkua kan ni a, inhmangaih taka kan chenhona tur atana Lalpan Kohhran hi min pek a ni tih hi vawinia hian kan hriat nawn ka van duh em. Navate awmna lawng chhung kha Ramsa chi tin reng awmna an zun leh ek te nen rim che mah se la, a pawn a awm ai chuanin a chhung a awm kha a him zawk tho. Vanniain Kohhranah hian i duang lo mi, i ngei zawng deuh te pawh, i huat zawng te pawh, i ei lo zawng te pawh an awm mai thei. Mahse eng thil avang mahin Lalpa rawng i pawn a i thulhsan ngai lo la, Kohhran pel tlat mi lo ni zawk la, Kohhran pawn lo ngai chuan a chhungin a him zawk a ni tih hi hran an fo ang u. Chu nun chu vawi ngei hian a pawimawh em em in ka hria. Han ngaihtuah teh u, a hahthlak ka tih chu. Kan invei tawn vel mai mai ni te hian ka hria Kohhran hi. A inkhawm thin ten inkhawm lo te kan vei a, an zuin te kan vei a. A inkhawm lo te lah in a inkhawm a te min lo vei let ve bawk a. Kan invei tawn deuh vel mai mai ni thin te hian ka hria. Mahse chu chu a pawi em? Pawi lo. Invei tawn tur, induhsak tawn tur, inhmangaih tawn tur a Lalpan vawinet Kohhran ho te a ruat leh a thlan te kan ni a. Vawinia kan lo kal khawm hian enge kan mamawh ber kan tih chuan mimal leh mimal inkarah te, local leh local inkarah te indaidanna a awm em? Bial pakhatah chuan a bial min ka sawi lo ang, speaker na bial headquarters nu ho an tul a, an hallelui chuan an dawt chiah local lian ve deuh ber kha an hallelui thei lo, an thu tawng tlat mai ni. chuan he kan kohhran ram hi min chim mek zel a, Tirhkoh Paula pawhin a lo sawi lo. Kan buan tih tisa leh thisen a ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltute leh van hmunah te thlarau sual awm tho te khi an ni zawk ka ti a nih kha. Vawinia hian i lo kal, maicham lo kal hian ngei deuh leh huat deuh i nei em? Min lo zawng deuh te i nei em? He maicham a awm zawng zawng te thinlungah hian Lalpan thlarau in min thawh sak se la, local leh local, mimal leh mimal inkara inhuanna te, Aw, in taina zawng zawng te, Vannia hian in ngaihdam tawnna te, in hmangaihna te kan zingah hian lo thleng leh se la, remna Lal Isuan kan hnenah lo rel rawh se. Chu chu a pawimawh hle in ka hria. In daidanna pindan zawng zawng thiatin lungrual takin Lal rawng hi i bawl mai ang u. Chu chu Pathian kohhran ho te hian kan mamawh ber. A ni lo chuanin kan history ah chiang alawm kan chhiatpui chu. Pawn lam atanga miten a min beihna hi chu a lo awm lo. Pawn lamin min beih chuan kan inpeih a. Pawn lam atanga min beihna avangin tute emaw min rawn beihna avangin Kohhran hi engtikah mah a che ngai dawn lo va, kan chan zual sauh sauh ang. Mahse chutiang ni lo, a chhunga mite kan inhmangaih lo va, a chhunga mite a indona hian Kohhran ram a tichhe zawk thin. Chu chu Vengnian Pathian Kohhran hote kei ka kalna pianga ka sawi ve thin leh ka tulpui em em ram a ni a, ngaithla ka nuam lo thin a. Ngaihthlak pawh hrehawm thin tih ka hria. Mahse Vawlmia hian Kristan min hmangaih avangin Kohhran hote pawh hi inhmangaih tur kan ni a. Johana chuan unaute kan hmangaih avangin thihna ata kan chhuak a, nunna kan lut tawh tih kan hria e. Tu pawh hmangaihna nei lo apiang thihna a la awm reng a ni. Tu pawh a unau hua chu tual that a ni. Tual that tu mah chatuan nunna pa in awm lo a ti a nih chu. Huat i nei em? I bula mi kha i nei em? Huat nei ni rawn inkhawm em? Tual that i ni. Tumah tual that chatuan nunna pa in awm lo a ti a nih chu. Chuvangin Vawnnia hian he mi ah hian hmangaihna chu eng nge nih kan hria. Amah chuan kan tana nunna a pek tak avangin keini pawhin unaute tan kan nunna kan pe ve tur a ni a ti a ni chu. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Lal Isua'n a nunna min pek avangin nang leh kei pawh hi kan unaute tana nunna pe ve turin Lalpa hian min ti a. Miin Pathian ka hmangaih e tiin a unau ho si sela amah chu dawt thei a ni. A unau hmuh tawh reng amah A huat si chuan Pathian a hmu ngai lo a chu engtin nge a hmangaih thei ang? Amah hnen ata he mi thupek hi kan nei, Tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau hmangaih bawk tur a ni, a ti a ni chu. Chuvangin Pathian hmangaihtu lo kal khawm kan ni a, Vannia hian eng ang pawn Pathian ka hmangaih a ni ti mah ila, Kan rawngbawlpui kan unaute kan huat reng si chuan Vannia hian mut mi dawt thei mai kan ni a, chatuan nunna pai lo kan ni. Chuvangin Pathian Kohhran hote hian inhmangaih tawn hi kan mamawh a. He nia hian ka zirtirte i ni tih mi ten an hria ang, engtin maw in inhmangaih tawn chuan a ti a ni chu Lal Isua fak ram rawh se. Chuvangin kan za hian a um. In hmangaih ila, in ngaidam tawn ila, in hmangaih tawn ila. Lalpa kan zingah lo che rawh tih tih pawh ngai lo. Pathian mi avanga in hmangaih te kal khawm ah chuan Lalpa Thlarau Thianghlim i lo thleng mai thin a nih chu. In hmangaihna hmunah Lalpa Thlarau a lo zalen thin a nih chu. Vawinia hian in hmangaih ringawt mai ang u, chhuan lam pawh siam ngai chuang lo. A dik alawm. Kohhran kan ni a, duh zawng pawh inang lo, chak zawng pawh inang lo. Chutiang ang mize chi hrang hrang awm khawm chu kan ni a, intih thiam loh chang te, intih thinur chang te pawh kan nei ang. Mahse chutiang huanna thinlung leh khangna zung chuan kan thinlungah hian. Aw hmun chang reng lo sela, he conference hi Dinthar bial leh tite tana inremna leh inhmangaih leh zualna lo ni rawh se. Chuta tang chuan bial pawh hi a dam zel ang a, Kohhran a ute pawh kan chak zel ang a, Lal Isuan kan tan a nun a hlan angin keini pawh kan unaute tan kan nun kan hlan tur a ni a ti nih kha. Vawinia hian midang ten malsawmna an chan a, midang ten Kohhrana dinhmun pawimawh leh rawngbawlna sang zawk an chelh zel theihna tur chuan i nun hlan a tul a nih chuan in hlan mai rawh. Khawvel thila mi ropuite leh ram hruaitute chuan kei chutah chuan ka awm anga chumi ah chuan an ti a, anmahni dinhmun sawh nge tumin tan an la thin a, chu chu khawvel politics a ni a, mahse Lal Isua politics ah chuan kei ka thi anga ka hmangaihte an nung ang tih hi ni. Hallelujah Lal Isua pakin awm rawh se. Chu rilru chu vawinia Pathian kohhran ho te hian kan put a ngai a, ka unauin malsawmna a chan a, ka unauin chan tha chan theihna tur chuan kei chu ka thi mai ang, kei chu ka lo hniam mai ang, kei chuan ka nun ka lo hlang mai ang tih hi Pathian kohhran ho te kan rilru tur a ni tih hria ila vawinia nu ho hi kan van pawimawh em? Nichina kan chhiarah khan intihsiamna tha Rinna intihsiamna tha chu bei rawh. Khawvel hi intihsiam eng competition in engkim mai a kal tawh. In leh lo in neih that chiah, thuamhnaw in neih that chiah, vawinia in engkim mai intihsiamna in a kal vek tawh. Mahse Bible chuan intihsiamna tha bei rawh min ti a. Vawinia hian kan ti lo fo thin, inngaihtlawm te inngaihtlawm siak ang u hmiang. Midangte ngaihdam kawngah pawh hian intihsiak ang u hmiang. Midangte hmangaihna kawngah te hian intihsiak ang u hmiang. Vawiin thlarau a mite tana inpekna kawngah te hian intihsiak ila, chutah chuan Pathian kohhran ho te hian malsawmna leh tamna kan chang zel dawn a ni tih hria ila, intihsiakna tha Lalpa duhzawng pei turin i inbuatsaih thar leh teh ang u. Keimahni tan chauh a intihsiakna ni lo, kan unauten malsawmna an dam theihna tur atana intihsiakna tha kan bei zel te hi van pawimawh em? A tawp ber nana ka sawi duh chu, nichina kan chhiarah khan Debori hi hei Bible-ah Ruthi te, Esteri te, Mari te hmeichhe ropui deuh deuh kan hmu a. Mahse kei chu Debori hi ropui ka ti tlat mai a. Israel rama khua te chu luah lovin a ram zo a. Kei Debori hi ka chet a, Israel ram nu hi ka chet hma lo kha chuan Pathian thar te an vuan a, a ti a. Kanaan lal Zabina khan Israel ram a awp a. Tah chuan Kanaan Pathian te an lo be ve ta, Pathian kha Israel miten an lo hawisa. Kul kawngka te khan in do na te lo chhuak. Tah chuan in tumah Pathian tana ding chhuak tur an awm lo. Chutah chuan hmeichhe ropui Debori a rawn ding chhuak a. Tichuan in thurualpui atana Barak-a a rawn sawm a. Tichuan Kanaan sipai hotu Sisera kha Kison luiah an that ta a ni tih kan hria. Chutah chuan in a ni Deborin he hla mawi tak hi rawn sa chhuak a. Israel ram khua te chu luah lovin a ram zo. Kei Debor hi ka chet a, Israel ram nu hi ka chet hma lo kha chuan Pathian thar te an vuan ka ti a nih chu. Chuvangin kan fate kohhran ho te hian vawinia hian Lal Isua aia Pathian hi an ngah tawh sin. In fate hian Isua aia buaipui hi an ngah tawh sin. Vawinia hian i inngaihtuah chiang ila, kan fate khawvel lama an nun kal mek chhan chhuak a, Israel rama khua te a ram zo mek hi aw ngawi rengin Israel ram nu te hian kan thlir reng dawn em ni? Tunge te pawh ri ianga Israel ram Lalpa kohhran tan a rawn ding chhuak dawn? In fate tana tunge te pawh ri anga chhan chhuahna a rawn thawk ve dawn? Vawiin kan tu leh kan fate i chhan chhuah ngaiin an awm tak zet asin. Nu ho te hian mawhphurhna in van nei sang em? Hmeichhe pakhat mawiin a hnam pumpui a chhan him theih chuan i chhungkua i fate i chhan him thei dawn lawm ni? Vawiin ah hian aw te pawh. Debori ang hian i che chhuak ila, Israel ram nu ka chet chhuah chuan kulh kawngka indona te, Pathian mite kan inbeihna te lo tawp ang a, chu mai chu ni lovin, aw Pathian dang an buaipuina kan tu leh fa ten Lal Isua lo thil dang leh midang an buaipuina lam zawng zawng te Vawiin kan thiat sak ang a, Pathian nena kan tu leh fate kan hruai leh thei ang tih hi ka beisei tlat a ni. I che chhuak ang u. Nu ho mawhphurhna sang tak kan nei ni. Kohhran damna leh dam lohna te, kan chhungkua kan fate an dam leh dam loh ah hian mawhphurhna sang tak kan nei ni tih hria ila, Lalpa ngaia intlan siamna tha in tih siamna tha bei chungin i thawk zual sauh sauh u tih hi kan sawm duh a ni. Le Lalpana thu kan zat ah malsawm rawh se. Amen. Le hun chu chen kutah awm rawh se.